Zinglam dar som pakhat chia ni in Manhattan New York khopuya 5-star hotel lian le ro pui ber hoi zong chuan pau palam pang to Arthur Pendleton chu muang chang hian aron pen meka hotel ro pui tak mai revolving door chunga alu to chi tia chuan security officer chuan rin hlel na mit nen chuan alo mel ngala akal na tura chuan lo din khalin khoi ange kalitum pui theina che ka nei ti chuan alo bengal vara Arthur chuan nui deuh sang chung hian kapu he hotela hian booking ka ti ve a chu thil chu karon ti chiang du mai ani ti chuan alo changa security officer chuan a earpiece mang chuan a thian te chu han be kualin deu so ti hriat tak hian he putar hian he hotela hian booking a ti ve ni chu a han tia security officer chu Arthur bula chuan vakal hnai le in kapu i hriat sual palani lo mo he hotel hi chu Manhattan hotel changkang berle thlenman to berberte an niasin ti chuan a han hril le a an hotel a chuan billionaire tele VIP mi poimo tak tak te chu an lo thlen thin thu te chu a han hrila minaran tan chuan thlen mai na chi ani lo sin a han tia front desk receptionist Jessica Carter chuan security officer pa le Arthur te in biak na chu uluk tak chuan alo ngai thla a Arthur chu alu tanga akeler thleng mai chuan uluk tak chuan lo enin alo nui deuh suk suka alo nui dan la chu nui za satliat ni lovin Arthur chu a Hmusit ani ti a hriat thei boka Jessica chuan Arthur bula chuan kapu thil hriat sual pal inei ni lo mo he hotel a hi chuan booking iti kavan ring lo em he hotel hi chu New York khopuya po hotel thlenman to berberte an nia sin alo ti lea Jessica thau chuan ikal lo na tur building a local palani kavan ring em an ti le rama Arthur chuan kapi khongai takin system chu han check vele hrim la mole kaming chu a chuan ngei ka ring ani alo tia Jessica chuan ole kapu ani le kalo checkanga Mahse system ina a check chung hi a rei deuh dona wangin launch lama chuan khongai takin lo wathuri ta che atia Arthur po chuan ole ti pa chuan thutna lampang chu muang chang chuan apan pheya lobby chunga lo omve mi hosak mel tak tak ta chuan makti mel tak hian Arthuran thutna pan lai chu an lo en deuh thapa an zinga pakhat chuan mi Rethei chena inamu ati nge ni doni alo valu verengot ni alo ti deuh nanga an zinga pakhat dang le chuan coffee no khat po alei thei donim mani le alo ti ve boka chungan thil soi zong te po chu Arthur chuan alo hrephak veka Mahse ngoi reng chuan a thutna lampang chu pan phein mun pakhata thutna lo oma chuan va thu in a bek chu leya chuan an da a atianga chuan a kut pahnih chu ngatin Jessica in system a check hun chu ngoi reng chuan a nga ka lobby chunga omve mi hrang te chuan Arthur riat phak tok lek chuan an Hmusit na tongkam te chu an lo chak chuak thina lobby chunga nopang omve chuan Arthur chu chik tak chuan enin anu hne na chuan anu a pu so nga tinge ain cheidan avadang lambik em ve ti chuan alo zota anu la chuan a fapa bula chuan boya en to su van doi na in mitlak bok to chuan sotiang so adin hun tur chuan ni mai alo tia heti lai hian Jessica chuan a thopuite bula chuan engtin tak kan general manager Starling hian nga yang mo heti hotel chunga mi Rethei takalo omve wang hian kan hotel hming thatna le ro puina zong po ati hliang mai ang ti ka hlau hlel love alo tia a thopui dang te chuan nui chung hian lungai mata che Jessica reilawa a chuak ve mayang an lo tia an thil soi zong te po chu hrevek Mahse Arthur chuan engtin ma chu na chang lova hetiang hian minute tam tak chung chu lobby a hian a thutowa sana te chu an en le thina a chang le front desk te chu an en le thina Mahse thok tu ma chuan a booking chung chang chu an ron la soi pui lova Arthur chuan aning ve ta dewani ange front desk a chuan vakal phein receptionist ne na chuan ibueni chuan khongai takin general manager chu min biak sakla biak du na poimo takani thu hi han hrilte atia tuilo zet chung chuan Jessica chuan an general manager Richard Starling chu a han bi a mi pakhat homeless ni om takina ambiak du thu chu a han hrila Richard chuan office dar thalanga tang chuan Arthur chu ron hmu in anui chu a zat hle maya khatiang mi Rethei lutuk biak na tan hun ka nei lo alo tia tikhan lo thut tir ve mai ula
police po call boy ngai lo anin huna achuak ve mayang atia Jessica chuan an general manager soi ang chuan thiam takin Arthur chu han hrilin lo ngak le ri do tur chuan atia Arthur po chuan ngoi reng chuan a thut mun chu apan phei le a hetiang hian engemaw chen chu ngak le tua Mahse chana engma chu ala dong ri lova engemaw chen nuwa chuan Jessica chu rong kalin an general manager chu a boi deuh thu le lo la ngak ri deuh tur chuan aron ti le a do thei tak chuan Arthur chuan ole kalo la ngak ri nge ti chuan alo chang le maya heti lai hian Richard chuan an VIP client European lampang mi chu lo bia in akapo Jenila min se lawang ti tur khop chuan alo fel mel viau maya phone mang zo anda do chi tia chuan front desk atang hian Jessica chu ron phone le in kha putar kha ala chu lo thu chu aron hrila Jessica chuan ama wangin an mi khol dang te po an omanom to lo thu te han hrilin voi khat chau ron betur chuan an general manager chu a han nge na Mahse Richard chuan ti khan lo tir mai mai la anin to pa a chuak ve mayang khatiang kongpuya chek mai mai te betur chuan karon chuk don lo alo tia heti lai tak hian junior hotel staff member Tommy Evans santi chu aron luta ani hi bellboy le mi khwal thom novel atul na pianga lo da sak thin tu ania Tommy chuan chutia ngoi renga lo thu Arthur aron mu chuan aron pan na ya heti aron pan nei mek lai po hian mi khwal dang te chuan deu so ti hriat tak hian Arthur chu an lo nui so a Tommy chuan kapu I thut na rei toem tu man an lo la belo chem ni a han tia tu Emaw coffee te du mielem ka han lak sak ng che o a han tia Arthur chuan e du ri love tlangwal kalom lu tuke alo tia in general manager hi mu ka duwa Mahse ala boi deuh nge ni don ni kala mu thei ri lova alo tia Tommy chuan Arthur bula chuan kapu lungai ma ta che general manager chu ka han mu sak ng che alo tia Arthur chuan kalom hle mai tlangwal pathian in mal som chero se atia Tommy po chu an general manager umna kabin lama chuan akal zui ve ngala Richard chuan Tommy bula chuan engthil nge ni ta ti chuan lo zota Tommy chuan lobby khuan putar pakhata uma nangma mu che duwa ti chuan a hrila Richard chuan lom lo ti hriat tak hian Tommy wengzat nge ka hril don che kan hotel standard kha vong rengang che ani khu kan mi khwala ni lawa eng tin tin emaw aron wak lu saklia ve mai ani khu alo tia Mahse Tommy chuan apu hne na chuan thilpui mo tak soipui tur che anei thua soisin atia Richard chuan Tommy he hmuna hian VIP mi poimo tak tak te keima hmuturin an rung kal thina kutiang mi Rethei mai mai hmutur khuan hun ka nei lo alo ti le mak maya chu thu chuan Tommy chu adeng na ve hle maya Arthur chu poyati puin athom no in bel na wang maya an general manager in amudu lo chu a hrethiam lo hle a Mahse engma chu a soi chuak ngam bik si lova Richard chuan thinrim takin Tommy he thil hi in nam hnoi na tur ani lova in na chuan vale le toro atia Tommy po chu hriom ti tak chuan a chuak zui ve ta ni Tommy chu ngui deuh tak chung hian Arthur bula chuan rong kalin kapu ka thei top chu ka chu a Mahse kan general manager chuan alam hu thei ri lo che ni a han tia Arthur chuan e tlangwal thei to pi chu atwa chu bak bak om hlei nem kalom khop mai chunga hian atia Tommy chuan Arthur chu ain cheina chetak le alan dan simple tak phena hian engamoni tak omni chur hria in miro pui takani chu aring rudau tlat maya Arthuran hotel ala chu asan lo wang chuan lobby borok po chu arit ru hle maya ambul na ya mi ta chuan deu so tak tak ta chuan Arthur chu an ron trong khum thina Mahse chu tiang kara po chuan Arthur chu in beng dain ngoi reng chuan a tlat thunga darsom pathi le chan ve aron rik meu chuan Arthur do theina po chuan atlin tamik reng lo ni turani frontes lampang pan chuan akal phaya heti la hian midang te chuan entu so putar so athin rim ta ni ome 911 call vat ro ani lo chuan boina asiam pal hlau dange an lo tia receptionist Jessica Carter chuan thinrim takin Arthur bula chuan kapu ka hril to lo chem ni lo la ngak ram ro ka ti kha kan general manager chu ala boiria ala be man ri lo che ni alo tia Arthur chuan dap hian receptionist ne na chuan nula rei tak chung ka ngak towa Mahse min la biak tir thei ri si lova
keima nge hian general manager chu ka han hmu mai nge ti chuan akal zui nga la general manager office pan lai chuan midang te chu an lo re thap maya engthil tak thleng angmo ti chuan an lo thira office chunga walu chuan richata chu chapo ti hriat tak hian a chair Rethei a chuan lo thu in engthil nge ni thleng ta hi engei du ti chuan alo bia a Arthur chuan a beka tang hian envelope pakhat hi rum phor chukin heta hian hotel a booking kati na le e hotel property document poimo tak tak te hi ta hian a omani a han tia richata chuan chu envelope chu han la in en po en sak ta lo chuan nui chung chuan an do ka na chuan a han da thlale ngala richata chuan Hmusit ti hriat tak hian nangni ang Rethei lutuk tan kan hotel 5 star te anga thlen thei iloi beisei vemo ti chuan anui khuma nangni ang Rethei tan kan hotel hi chu asang lua dewani security ka kohma in chuak wat ro ti chuan alo vin ngek maya Arthur chuan chutiang chuan engtin nge miti ngot theya ka document te kha voi khat tal chu han en la i hrengal mayang ti chuan a han hrila Mahse richata chuan he document hi ka in kher po ngai love i thomno in bela tang le i dana tang hian Rethei takani ti ka Rethei mayalom mi hausa tak ang te chuan omvel du tingsu alo ti zek maya lobby lama lo omek mi khol dang te po chu an lo nui deuh haka Arthur chuan a envelope chu an do kana chuan han da thale in Arthur chuan ole thalom pathil soi te kha i ring si lova he hotel hi ka chu san photaniang chu Mahse hemi wanga thil lo thleng tur chu i tor ve nge angai don ani atia hotel lobby a lo om mi khol te chuan an general manager chuan thil dik takati ni ti in kut te chuan lo benga Arthur chu ngoi reng chuan pon lampanga chuan akal chuka ramhuain mutai moti mai tur chuan mi te chuan mitlalek lek chuan akal chuk lai chu an lo ena general manager chu inti thei takin office chunga chuan anui huwa maya heti lai hian tomi churun lutin Arthur envelope da kha arun la a office lama chuan a keng zui ta ni tomi chuan kha envelope a document ta kha computer a chuan lo en dekin an database information te chu uluk taka lo check-in document record lui poimo tak tak te chu a in kualpa boka athil hmu chu awang chuan tomi po chu ameng kok maya Arthur Pendleton chu tu dang ni lovin an hotel nei tu 65% lai share lo nei tu le a founder zingami hi alo ni ya man mo tak chuan chung confidential document te chu print chu ngalin an general manager room lama chuan atlan le ngala sir hele kha hi man mo takin han chir vete vina putar local kha he hotel nei tu te zingami hi alo ni renga sin a han tia a phone man lai chu da in tomi bula chuan ka tiang document lem mai en na tan khan un ka nei lo ti chuan alo vin let zek maya tomi chuan hele kha hi tak takalom Arthur kha kan hotel nei tu hi lom a han ti leya chuta richata chuan chu document chu han la in chirpo chirlem lo chuan en vung in tomi chu pelet leya e thil hi in nam hnui na tur thil po ni lawa chumi mai pi lama he hotel hi ka thu nei na hnuaya kalvekani hi ti chuan tomi chu hawa lung oi lo tak chuan tomi po chu general manager officer rang chuan akal chuaka chun lama Arthur dan tele atung kam te kha amit thla chun run langin atuk lama thil lo thleng tur chu aruk tak chuan angak lel hle a chu hotel po chu akal dan pa ngai chung kal chho zelin mikol te po chu an room lama chung kal darin an na thok tu te po chuan an na chu rim tak chuan an tho chun zoma Mahse la atuk le lama lo thleng tur chum pui chu ain mung me kani ti tu ma chuan an hret si lova atu khwar war chuan tuk dang ang lo takin chu hotela thok tele mi khwal te chuan tomi hriat chhuat tak chanchin thar kha an chatui ber chuania niliam ta a deu so taka an nui vel mai kha an hotel nei tu lo ni reng thu te chu a thok tu te po chuan an soi lei maya then khat chuan a Rethei mel ro puisia engtin nge hotel nei tu ni thei ti te chu an lo soi ve lei boka jingdar som le chan ve arun rik meu chuan Arthur Pendleton le mi pakhat briefcase kha hi an ron lut duna hotel chunga mi lo te chuan mu thiang lawan mutai moti mai tur chuan makti mel tak chuan an lo thlir thup maya ani malama Hmusit taka an lo deu so kha tuna chuan khoi thiang lo ang mai chuan arun lut le ta sia ani masalama atong dan angot kha chu ani ta hau lo Arthur thil soi reng chu thu pe ole za takni in general manager chu ron chuak tur chuan atia
Richard ron chuak po chu tlem chuan azam ve deuh tir Rethei a Mahse a chapo ema wang chuan intilal tak chuan arun lakal chuaka Richard chuan i lokal le ta mo ti chuan deuh so deuh tak chung chuan alo nuya Arthur chuan nimin lama ka thil sui kha naktu ka korong kal leng ka ti kha voin hi chumini chu ni a han tia zalo zet chuan Richard chu an nui lui le a Arthur rong kal puipa attorney chuan dokana chuan a briefcase chu han hongin document poimo tak tak chu aron phor chuaka attorney chuan heng document poimo tak tak ta hian Arthur Pendleton hi he hotela 65% share nei tu ni thule he hotel nei tu dik takani thu hi aron puang chuaka antu hriat chuan a thong tlangin receptionist Jessica po chu a hlau thong hle maya an mi khol te po chuan ama khle mai a hotel nei tu tak tak alo ni reng mai thil kan lo ti sul na sa hle mai an tia Arthur chuan thupe o tak hian voini tang chuan Richard general manager ini to lova he na tang hian ka ban cheni I aya Tommy Vance a to thungang a han tia Richard chuan thin rim takin tungei nia min ban ve ringot le contract nei lai kani hi kum tam tak chung chu he hotel tan hian thei top lo chhuwa to in hlok na tam tak po kalo sual chhuwa pui to sin an ti ve a Arthur chuan he hotel hi keima kut koi nge ya ka sakania ka du ni chuan ka ban thei chia Mahse ban lovin mi lo tho ti thin na niam tak mai porter na I thok ve tong ti chuan Richard chu an hrila Arthur chu Tommy bula chun vakal na in midang te angin thiam na sang takin nei lo ni mai thei Mahse kadu tak chu I thin lung chunga hian a omani tuna chuan general manager ini to donani a han tia Tommy rom lutuk chu ami tatrang chuan mitui ron luang chuaka Tommy chuan sir ka that wang bik po ni lovin ka ti tur hi ka ti mai thina lom atia Arthur chuan chu tak chu general manager atana qualification ka du chu ni alo tia Arthur chu Jessica umna lama chuan vakal le in alo hlau thong hal hle a Arthur chuan I thil ti sual voi khatna ni ya kangai damang chenga Mahse ale pek chu a thleng le to turani lo a hrim hrimin mi te hi an thum hno hak dana te an bank account na poisa an nei tam dana tang rengot ten kan en chungin kan en niam turani lo a han tia Rethei le hosa te ang khat vekin kan en thin turani atia Jessica chuan sir kalom hle mai khatiang thil kha a thleng non le to ngai lawang atia Arthur chuan hotel chunga mi zong zong ta hriat tur chuan he hotel chunga hian Rethei te le mi hnuai hnung jok te Hmusit chiang tan hmuna lo thu han puang chukin hotel chunga mi zong zong te po chuan za tak chuan Arthur chu chibei chuan buka kan hosak na tak tak chu Swiss bank account na ni lovin kan thin lung chunga ni jok thu chu a han suya tun china chuan Manhattan hotel chu hotel nuam takani chun zom zel theina turin thei top chhuwa tura ti in ai in lampang pan tur chuan ponai in hung mek motor chang kang tak chu apan zui ta ni